Kan hun hman dan tur chu hetiang hi a ni ang a, Pathian thu thianghlim kan ngaithlang a, kan ngaihthlak zawh hunah hianin kan tantu Pu David Zonunmawia tanna hunte min neihsak turin kan sawm ang a. Chumi zawhah chuanin Zaipawl, Bungkawn Bial Zaipawl, Pathian fakna hla hlan turin kan sawm ang a. An zai zawhah hianin kan mi Secretary hnen atangin puan tur awm apiangte ngaihthlakna kan nei ang a, tin, tual chhung lam atanga awm a nih chuanin sawm zui ngai loin anni hianin an rawn zui nghal bawk ang a. Tin, chumi zawhah chuanin thil pek hlanna kan nei ang a, he kan thil pek min hlansak tur hianin Central KTP atanga kan Assistant Leader Pu Ar Pu Lalrin Awma lo inring seng a tha ang e. Tin, chumi zawhah chuanin Zaipawl kan ngaithla leng a, Kulikawn Kohhran Zaipawl Pathian fakna hla hlan turin kan sawm ang a, tin, chumi zawhah Thupui sawitu Rev. Lalsangbera kan sawm ang a, ani hianin zaipawl pakhat kan la nei a, khatla bial zaipawl te ani kutah hian kan dah ang a, tin kan hla hruaitute an lo inrin theihna turin kan ban hlah khanin Conference na bu number pakhatna ah kan. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Tin, thu zirtir dawngtu chuan thil tha zawng zawng zirtirtu hnenah pe ve rawh se. Bumin awm suh u, Pathian chu hmusit zia a ni lo ve. Miin a the piang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng anga, Thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuana nunna a seng dawn a ni. Chutichuan, thil tha tih i ning suh ang u. Kan inthlah dah lo zawngin a hun takah kan seng dawn si a. Chutichuan remchang hun kan neih zia ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u. Rinna chhungte zingah mi chungah i ti deuh ber ang u. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tantu lo sawm ang. Pathian thil ngaithla ang u. Kan kan mi thupui hi hmasa in inchhiar phawt ang u. Efesi bungkhat changriat atang law law hian kan chhiar ang e. Rinna avanga khawngaih a chhan dam in ni. Nangmah ni thawh chhuah ni lova Pathian thil pek a ni. Thil tih vang a ni lo ve, chu lo chuan miin an chhuang dang e. Thil tha tih tan Krista Isua siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathian a buatsaih lawk a ni. Chuan Korinthon hnih Bungriat chang 20 Korinthon hnih Bungriat chang 20 A rawng kan bawl he thil pek kawngah hian tuman min dem lohna turin kan fimkhur a, Lalpa ngaih chauhah ni lovin mihring ngaih pawha thil mawi kan ngaihtuah lawk thil mawi kan ngaihtuah lawk thin a ni. Chuan a tawp ber atan Korinthon khat bungli chang khat leh chang hnih. Keini ho hi Krista rawngbawltua leh Pathian thuruk enkawltua miin min ngai rawh se. Hetah hian enkawltu chu mi rinawm ni ngai bawk a ni. Thing se Lalpan kan za ta malsawm rawh se. I lo tawngtai ang u. Lalpa, tukin zingah i hmangaihna leh i enkawlna kan dawng a, nangmah faka, nangmah biak te Lalpa min la phalsak a, chumi tan hun tha tak te min pek avain lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, Tukin zing kan inkhawmah te min awmpui la, i ropuina hmu a, Lalpa, he kan mi thupui thil tha tih tih hi Lalpa, kan nuna kan seng luh a, kan nunpui thei ngeina turin min tanpui ang che. Kan hun neitu zawr zawng zawng te rawnpui ang che, chu zawng zawng chu Pa Jesuh Krista min kan dil e. Zaipawl, Bungkawn bial Zaipawl Pathian fakna la hlan turin sawm e. kal deuh zung zung mai anga kan mi ziaktu hnen atangin puan tur awm apiang te kan ngaithlang a, tual chhung lam atanga puan tur awm te a awm anih chuanin anni hian an rawn zui nghal bawk dawn a ni. Tukinah kan mi chhunzawmna kan hmang leh thei a, Pathianin min awmpui a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukina min kaihruaitu hi Tual Upa Lallianzama, Meet Committee member a ni a, kan hriat ang khan tanna hun hmangtu kha Pu David Zonunmawia, Meet Committee member a ni a. Zaipawl, Bungkawn bial zaipawl kan ngaithla tawh a, Khatla bial zaipawl leh Kulikawn Kohhran zaipawl ngaihthlak tur kan la nei a. Tin, tukinah hian thupui thil tha tih Efesi bung hnih chang sawn sawitu tur Rev. Lalsang Bera Kulikawn bialtu Pastor a ni dawn a ni. Inkhawm banah hian fellowship kan nei dawn a, hemi kan biakin chungah hian fellowship hruaitu tura ruat Pu Lalthlansanga Varte tih khami programme sheet a lang kha chhungkaw bawrhsawmna avangin tih danglam a ni a. Pu Si Vanlalzawna Meet Committee member in min kaihruai ang a. Tah hian Maubawk bial atangin male voice leh Lungleng uan bial atangin solo kan ngaithla dawn a ni. Zan inah zanriah helai hmunah kil vek turin min ngen a ni. Sawlai kan biakin opposite opposite ah sawnin reception counter a awm a, tah sawnin in report vek turin min ngen a, inkhawm zawng zawng te tumah mahni in lama haw lovin helai tual chhung kohhranah chaw ei vek turin min sawm a ni tih kha uar takin kan han puan sak a ni e. Hi a hnena kan thil pek lakkhawm te min hlansak turin Central KTP Assistant Leader Pu A Lalrinawma kan sawm zui nghal bawk e. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan lawm e. Tukin zingah Aizawl Chhim Presbytery chhunga i kohhran tha lai te nangmah be leh thei turin min siam a, hun tha min la buatsaih sak avang hian i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tungin zingah i hma kan lo kal khawmin thil pek tlem te, i ram zauna atan te, i rawngbawlna thanlen zelna atan i hmaah kan rawn la khawm a. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan hlan e. Amen. Pathian fakna hla hlan turin Kulikawn Kohhran Zaipawl sawmzui nghal e. Kan thupui sawitu Rev. Lalsangbera kan sawm anga hun pawh ren lo se tunah i lo sawm nghal ila tha ang e. Tukinah hian kan Presbytery KTP Meet Hun pawimawh tha lai tak maiah hruaituten min han dah ve a. Kan Presbytery chhung hi Presbytery lian tak mai a ni a, Mizoramah a lian ber a ni a. Chutiang meet chu Kulikawn Kohhran kan Presbytery chhunga biakin nuam ber pawh ni lo ah kan han thleng a. Kohhran lam leh kan thalai lam te erawh chu he khawmpui dawng tur hian kan in kan rilru zawng zawngin kan lo duh a, kan phur khawp mai a. Amaherawh chu hei beisei angin kan la tam tham lo khawp mai a, chawhnu lam leh zan lam erawh chu uar taka kan hman kan beisei a. Tin zaipawl te in ti tha hle thinin ka hria a, kan kan zavaia combine choir eng emaw han sak ho tur te hi awm sela thiam rual hlapui han sa hum hum mai la tih te rilru ah a lo awm a, thalai heti zat mai pungkhawm thin zai hi a kham awm lova a nuam em em mai a, in hmel an hmuhin rilru a hlim hle a. Tin hei kan thupui hi thil tha tih tih a ni a, hei hi tum hnih a sawi tur a ni a. Chawhnu lamah hian Central KTP a kan leader Mission Vengthlang bialtu Pastor ni bawk in kan Pastor Senior in a sawi dawn a ni a. Engtin nge kan thupui hi kan insem dan tur niang kan a rawn ti a, eh a ngai leh ngai han sawi ngawt mai kha a awm ve thei dawn ni te pawhin a lang a, chuvangin thil tha ti tura siama kan awmna lam a a hi chawhma lamah hian an sawi ila kan han ti a, chawhnu lamah tih tur thil tha tih lam te kan thusawitu in a la rawn um zui dawn ni awm takin ka hria a. Pathian thu lo ngaithla ila kan tantu khan a rawn chhiar tawh a, an chhiar nawn ve leh te pawh tlem tlem ka duh a. Efesi bung hnih chang sawm. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Kan awmna turin a buatsaih lawk a ni. Chanchin tha Luka ziak bung hnih Luka bung thum chang sawm atang hian Chanchin tha Luka ziak bung thum chang sawm atangin Tin mipuite chuan a hnenah enge kan tih tur le an ti a, an zawt a. Tin ani chuan an hnenah tu pawh kawr pahnih nei chuan a nei lo hnenah pe rawh se. Tu pawh ei nei chuan chutiang bawkin ti rawh se, a ti a, a chhang a. Tin chhiahkhawntute pawh baptisma chang turin an lo kal a, a hnenah, Zirtirtu enge kan tih tur? an ti a. Tin ani chuan an hnenah, An rel sak ang cheu a liam chu va phut suh u, a ti a. Tin sipaite pawhin a hnenah, Keini pawhin enge kan tih tur? an ti a, an zawt a. Tin ani chuan an hnenah, Tu mah ti duh dahin va hek suh u, in hlawh tawk apiang ah lungawi rawh u, a ti a. Chanchin tha luk a ziak vek. Bung sawm pakua chang khat chang sawm pakhat atang hian chang sawm pali thlengin tin chung thute chuan ngaihthlak laiin Jerusalem khua a hnaih tak avang leh Pathian ram lo lang nghal tur nia an rin avangin tehkhin thu a sawi tel a. Chutichuan heng thu hi a sawi a, Mi tha tu emaw ramawpna thu la a lo kir leh turin khaw lam hlat takah a kal a. A kal dawnin a bawihte sawm a kova an hnenah rangka chak tangka sawm a pe a. An hnenah, Ka lo thlen leh hma loh zawng hei hian lo sum dawng rawh u, a ti a. Nimahsela khuaten an hua a, Hemi hi kan lal atan kan duh lo ve, ti turin a hnungah palai an tlan tir ve a. Chanchin tha zawna ziak bung 21 chang 25. Tin heng lo hi Isua thil tih a dang tam tak a la awm. Chung chu ziak fai vek ni dawn ta sela, lehkhabu ziak tur zawng zawng chu khawvelah pawh hian lengin ka ring lo. Thuthlung hlui lamah han chhiar ve leh lawk ila, Daniela bung 11 chang 32, Daniela bung 11 chang 32. Tin, thuthlung chunga suaksual taka titute chu tawngkam thiamin a ti khaw lo ang. Mahse, mi an Pathian hretute kha chu an nghet ang a, thil nasa tak an ti ang. Genesis. Genesis bung thum chang 10 atanga 13. Tin ani chuan huan a i thawm ka hria a, saruak a awm ka nia vangin ka hlau ta a, tichuan ka biru ta a ni, a ti a. Tin ani chuan saruak i nih tuin nge hrilh che? Thing rah ei loh tur ka tih tlat che kha i ei ta a ni maw? a ti a. Tin Adama chuan mi awmpui tura i hmeichhe mi pek ngei khan thing rah chu mi pe a, ka ei ta a ni, a ti a. Tin Lalpa Pathian chuan hmeichhe hnenah chuan, I thil tih hi engtizia nge ni le? a ti a. Hmeichhia chuan rulin mi tih dera ka ei ta a ni, a ti a. A thu thianghlim kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang. Lalpa tukinah hian thalai rual heti zat mai lo pungkhawm te hian kan thupui thil tha tih chungchang kan zir dawn a ni. Heng thu hmang hian i thu te hi kan hnenah awmzia han neih tir thar leh ang che. Lali Isua hmingin kan nge na che. Amen. Hei thalai te inkaihhruaina thil tha tih tih hi kan thupui kan innghahna a ni a. Chu chu he kan meet ah hian thupuiah then hnih in kan han hmang ve dawn a ni a. Tichuan he thupui hi thupui lar tak mi tam tak pawhin an sawi an sawi thin thalai inkhawmah te phei chuan kan dawn zin pawl tak a ni awm e. Chuvangin kan tan thil thar a ni lova. He thupui hi ngun taka ngaihtuah chuan Pathian thu zawng zawng hi ti hian an kal darh sung sung a, amaherawh chu a rawn hlawm a rawn hlawm khawm leh a, chumi a inhlawm khawm lehna chu he thu ah hian a ni tih te pawhin sawi ila a dik thei awm e. Science chu a ti a ti a ni, an tiang deuh hian Christianity hi miin sawifiah dawn ta sela a thil tih atang lo chuan an sawifiah thei lo reng reng a ni. Chumi thu chu ka hrethiam a, ka hlim lutuk, ka lawm lutuk tih atang hian Christianity hi a sawi thei loh hrim hrim mai a ni. Pathian thlarau thianghlim ka dawng a, Lalpa thlarauin min awmpui tlat mai chuvangin engmah ka hlau lo, ka hlim a ni tiin sawi sela. Chuta tang chuan Kristian a ni tih hi tuman an hre thei lo vang. Chuvangin science chu a ti a ti a ni an tih ang hian Kristianna chu Kristianna tak tak hi chu a tih ah enge a tih tih atang hian a fiah a, enge tih loh tih atang pawh hian a fiah thin a. Chuvang chuan thil tha ti tura siam kan nihna hi infuihna satliah, inchawhphurna satliah tih atana tha tih lam hi a ni lova, nihphung, nunphung a ni a. Tin, hemi heti zawng rilru hi ringtute zepui atana Pathian chher a ni a. Kan pianthar pawh hian kan ze te tak te te, kan ze sin te te a han pianthar hi a awl ang reng khawp mai a. Khawimaw laia tu min tu tu khaw kha hriatpui loh kan ze nawi te te han thar rik ngawt hi chu Pathian thuin a tum a ni lo va. Keimahnia kan kan mihring kan mihring nihna pumpui min khalhtu, tuai virtu, kan mihring ngaihtuahna kan nihphung kan tih duh zawng leh kan tih thin zawng zawng chumi min khalh virtu zepui tak mai hi Pathianin mi chhan mi chhandam a duh lai tak hi chu a ni a. Chumi tak mai chu thil tha tihna hi zepui atan, zelian atana hmang turin a ni a. A chang changa tih zeuh zeuh va hnawih leh zeuh zeuh a ni lo va. He kan thupui hi hia a sir kam velah chuan e a lehlamah chuan thil tha ti lo leh thil sual a thil tha lo thil thil tha ti lo leh thil sual em em va ti lo hi a awm thei a. Hei thalaite zingah hian an chhiat em em sawi tur awm lo. Mite thil chhe tih ang a thil pawi rapthlak pui leh tenawm tak tak mai te va ti hran pa lo kan hmuh hian Fai nei fel hle mai a, in fapa chu fel hle mai a tih hi hlawh a awl duh khawp mai a. Thil tha ti em em lo mah sela sual lutuk a tih hran pa lo va, pawi lutuk a va tih hran pa lo chuan tunlai hunah chuan mark hmuh san awl ang reng tak a ni. Amaherawh chu kan thupui hi chu chu a la ni lo tlat mai a ni. Thil sual tih loh hi kan thupui sawi a ni lo. Thil tha lo deuh tih ve loh hi kan thupui kan thupui hi a ni lo tih hi hriat a pawimawh khawp mai a. Hei sakhaw dang zirtirna ah pawh hian a tha lo deuh lam ti lo tura inzirtirna hi chu Hindu ah te pawh hian a tam a, Mosolman zirtirna ah te a tam a. Tripura kan awm lai khan Mawk hnam a khimi khawchhak lam atanga khawlaia tla thla ve te kha Kasim Chhawra khua an awm a, Kristian an ni lova, mahse thil sual mipui vantlangin a thil thil suala an ngaih lakah hian an lo inthiar fihlim nasa khawp mai a. A thente chu hetia kalkawnga'n an kal hi hnahthel hnahthel pawi duh tawk hian an rap ngam lo va, hnahthel hnuaiah hian fanghmir nupa te an lo inzui palh ang a, a ni lo point pangang eng emaw a lo awm ang a khang te khan rap hlum ang tih te an hlau va, kalkawnga an kal te chung mawk ho chu an kal fimkhur em em mai a, thil sual ti lo tur hian an inserh nasa khawp mai a ni. Hemi mipat hmeichhiate chungchangah te pawh hian a tha lo zawnga inhmang lo tur te hian an lo inserh thianghlim khawp mai a. Khatiang khan sakhaw dang zirtirnaah pawh hian tha lo deuh laka inthiar fihlimna hi chu a tam khawp mai a. Thuthlung hluiah te hian an en tai la, thuthlung hlui zirtirnaah hian kan en kan en chuan Mosia lehkhabu ten chu chu i ti tur a ni lo. Miah loh tur a ni. Hauh suh ang che tih hi a tam khawp mai a. Tih loh tur tha deuh deuh mai kha, mahse kan thupui erawh hi chu a la ni hauh lo mai a. He kan thupui hi chu tunlai Mizoram khawvelah hian thalai fel thalai zingah eng emaw zat tlem a zawng hi chu mumal lo tak takin chhe deuh deuh maiin an lo va khawsa a ni maithei. Kan thalai member puite hi hnawksak tak tak mai, he kan ram tan hian mi mi tha lo deuh, thil pawi deuh deuh mai an lo ti a ni maithei. Chawng chu kan ti ve lo a ni. Tih chinah hian lungawi awl khawp mai. Chutiang lakah chuan filim tual i that em that lo. A nih zu ngawl vei em vei ve nang e, tem pawh ka la tem rih rih lo. A nih damdawi hmang em em hmang nang ka la ti lo reng reng. A nih sexy la vawng thianghlim en teh reng mai. A sawr thlak hlim hlawl ang mai a ni, thianghlim tak a ni. Maw, thil sual, thil sual nasa tak mai ti lo thalai tam tak kan awm. Mahse, he Efesi lehkhathawna a sawi hi chu a la thleng chiah lo a ni. Thil sual ti lo tura Krista Isua siam kan nihna kha a la ni chiah lo a ni. Thil tha ti tur zawka siam kan ni a. A langsar pawi deuh deuh chu kan lo ti lo a ni mai thei a, mahse thil tha kan ti dawn em? Thil tha ti kher kher tura siam kan ni. Awm cheuh cheuh, thu ngei ngei, mi hau lova awm hle hle hi thalai tha sawina a ni va khauh lo. A veng tan, a chhungkaw tan, a ram tan hian enge a ti ang? Enge a thaw anga? Enge a hmuh chuang a? A damrualpui khawvelah hian eng thil tha thar nge a rawn siam chuang? Enge a hmuh chuang? Tih hi he Pathian thu hian thalaite min lo thlirna a ni a. Mihring nun hi Kan en chuan chanchin tha zawna ziak kan thlir chuan heng lo te hi Isua thil tih mak sawi tur tam tak a la awm. Mahse chungte chu ziak ni dawn ta sela khawvela lehkha bur, khawvela lehkha zawng zawngah hian a lengin ka ring lo a ti a. Lal Isua dam laia a hnathawh a thil tih kha ziah sen a lo ni miah lo. Chanchin tha ziaktute hian a thil mak tih te kha 50 emaw vel tawk tawk a nia, 47 vel te kan hmu a. Natna leh tihdamna nena inkaihhnawih lam chi phei chu 20 leh 27 emaw vel lai kan hmu a. A dang chu he nature-ah Pathian hnathawh Lalisua leh he nature-ah Lalisua thil tih mak kha kan han hmu kha a nia. Khang lo, hemi chanchin tha bu pali ziaktu tena an ziah bak hi Isua dam lai a tih ni si. Thleng ngei si, mahse record tawh loh hi tam tak chu awm dawn tihna a ni. Ziak sen a ni dawn lo, a then a zar tlem te chauh a lo lang vaih vaih a a ni a. Chumi awmzia chu, Vawiini thleng hian Lal Isua thil tih mak chu amah chu awm tawh lo mahse, amah amah zara nunna nei te hian Isua avangin kan Isua zuina avang hian kan rin Isua zarah hian Thil kan ti ve dawn ta a. Ani chuan ban a nei tawh lo a, thalaite ban hian thil a ti dawn a, chawngte chu ziah belh chhah tur a ni dawn ta a. Isua kum rei lo te chhunga thil tih pawh kha ziah sen a ni lo. A ziahna tur chu ringtute nunah he leilungah hian lehkhabu lama ziak ni tawh lovin, He leilung mihring nunah hian zia turin Lal Isuan a nutchhiah ta a. Chuni chuan kan nun hi lehkha phek ruak ang, lehkha phek ruak ang in Lal Isuan min pe a, a blengin. Chaw chaw thil tha tih nan, thil ropui tih chhuah nan, Kan damrualpuite leh kan kianga awmte zingah kan kianga awmte tan he leilung tan hian chu kan nun phek ruak chu thil tha tia hnawh kha a ziah khahna turin Pathianin min lo pe a ni. Chumi ni avang chuan nun hi ngaihtuah chian chuan a thahnem ngaihawm em em mai a ni. Zing atanga zan zan thleng mai hian ngaihtuah ta ila, Chumi inkar chhung zawng zawnga kan thil tih chu a lo pawimawh em em mai a, thil pawi rilru rum vang vangna tur khawpa thil pawi tihna tur atan a uiawm em em mai a ni. Hei damlo thi lek lek mai te kan tlawh ve thin a, ka rilru ah awm reng pakhat chu mi thenkhat chu an inchhir vawng vung mai a ni. An rilru hian a an thaw halh halh mai a, counselling te kan an pe a, Pathian chhandamna thu ah chuan an lo hria a, an lo an lo an hriatna a lo awm a. Mahse, Hreawm tuar an nei, an rilru lamah hreawm tuar an nei. An tih that leh thei tawh si loh, thova ding chhuaka an siam that leh thei tawh si loh, pawi khawih tawh lak laka emaw, kohhran laka emaw an tawng fuh lo te leh thil dik lo an lo tih te a tam tawh. A dik zawk, a tha zawk hi an lo ti tlem a. An lo ti tlem mai pawh ni lovin an rawn kal liam ta zawng zawng kha pawi tak, a chhe zawnga hriat tur pawi tak mai hian an lo inhnawh khat nasa a. Chutiang chu tihdam hi a har khawp mai. Chawmain inchhir kan tih te, rilrunna ngawih ngawih awm thin te pawh hian a tia an tih dik lo hian a rawn ṭhing let a, a rawn vaw let thin a. Pathian hluah Lal Isua hma kan nuna an kun tak tak a, amah lela kan en inhmai hmachhawn a kan awm tak chinah chuan inchhirna kha a lo awm ta thin a, mahse sawt tawh si lo a ni. Chuan thalai rual te hian nu kan nu chungah te, ka pa chungah te, ka nau chungah, ka u chungah te, kan upa leh rawngbâwl tawh chungah ten enge pawi thil pawi ka tih? Kan thalai, kan thalai rual ten kan khawtlang tan hian eng nge thil pawi ka tih tih te hi ngaihtuah pawimawh khawp mai a. Kan nun, kan nun hi thil tha tih ziah khahna tur atan heng lo te hi Isua chanchin, Isua thil tih tha, thil tih mak kha ziah tur tam tak a awm. Chawng chu ziak ni dawn sela khawvela lehkhabu zawng zawng ah hian a lengin ka ring lo. A leng dawn lo. A ziahna tur zawk chu ringtute ringtute kutah hian a lo ni dawn ta a. Amah chu lo kal lehin tisa mitin a rawn kal tawh dawn lo va, tisa kut a rawn pu tawh dawn lo. Ringtu ban kha Isua ban, ringtu ngaihtuah dan kha Isua ngaihtuah dan, piangthar tawhte inhmanna apiang kha Isua thil tihna tur zel kha a lo ni ta. Chumi inziahna tur atan chuan Pathianin a lo buatsaih ta a ni. Chuvang chuan engkim mai hian siam chhan a nei. Thalaite nun pawh hi siam chhan a awm. Sana takngial pawh hi dik tak chuan hei tunah dar 11 a la ri lova, sana siamtute chuan a. Nge mut a chhuak tawh em mai dar kual e chan ve i kawh tir teh ang a tuai vir mawp theih reng reng loh mai a ni. Tho hun tawh tho hun tawh tiin duh hun hunah zing dar ngai hi a herh rik ngawt thei lo reng reng. Hun vawng tur a siam a ni a, hun a vawng anga chaw chuan chumi mil chuan keimah kha ka in ka in adjust anga. Engkim mai hian siam chhan a nei. Heng biakinn te pawh hi sak chhan a awm a. Heng khuang te Pathian biakna hmanrua reng reng te chhan ama ama zawn te te a chhan a nei vek. Motor lirthei tha pui pui te hi a siamtu te hian ramngaw thing sang tak mai a khai mawi atan an siam reng reng lo. Mihring te mamawh atan kalna tur atan an siam a ni a, a siamna tur taka hman a nih loh chuan a siam chhan pumpui kha a hloh a. Efesi lehkhathawnah hian Paula chuan, Rinna avanga khawngaihna a chhandam, heti mai hian chhandam kan ni tih a sawi a. Chuan tur a awm lo, Pathian khawngaihna a ni, a ti zo fel chiah. Chaw chhandamna ropui tak mai an sawi chu a ai ropui a sawi ta. Chhandamna hi a ropui kan ti lem mai, mahse Paula chuan chu ai ropui chu chhandam chhan, min chhandam chhan chu thil tha ti turin a ni, a rawngbâwl tur a siam kan ni. Min chhandam a, hremhmun kai lo tawk, hremhmun a tla lo tawk tawk chiah vel hian min chhandam reng reng lo. Thenkhat hi chu hremhmun a tlak hi kan khelh tawk a ni. Kan Christianity hi kan rinna kawngah hian kan defensive em em mai a. Thih hnua hremhmun a tlak lo hram nan thih dawn tep darkar vel chu Pathian tan rilru zawng zawng pe ila tawk a ni mai ang. A hma zawng hi chu duh tawkin leu leu vel ila tih rilru pu mai mai te hi kan awm a. Chuvang chuan min chhandam chhan lam hi kan ngaihtuah lo reng reng. Motor chu a ropui khawp mai, a siamtuten an siam chhuak ta, kawta erawh a rawn inhung ta. Mahse, a siam chhan sawta kan mamawh kalna tur atana kan tih si lo chuan enge tangkaina tur nia? Vawinia hian chhandamna ropui tak mai min pe a, chaw chhandamna ropui tak chu min chhandamtu min chhandam chhan thil tha tihna hian a luhna turin a ni a. A chhandam apiang te chuan He leilunga sual neihna hnuhma lo neih tawh zawng zawng hi ram la let lehin Pathian tan an rawn din an rawn ding chhuak dawn a. Chutah chuan mi mihringte Pathian chhandam apiang tena thil tha an lo tih malh malh a, mahni hmazawn te te a a chhia aia a tha an tih chuan He leilunga mihring nun chu a lo ropui anga Pathian thil siam ropui hi a hmel a lo chiang tawh dawn a ni. Chuvangin he kan thupui kan kan kawn kan thalai khawmpui hian he kan meet hian thupuia kan neih vanga lo lo chhuak a ni mai lo. Central KTP in inghahna thupuia kan neih vanga lo awm a ni mai mai lo. Thupuia kan nei hma daih tawh hian a originality chu Pathian siam, Pathian thil siamah a lang daih. Lali chuan, Ka pa chuan leilung siam tan tir atangin hna a la thawk reng a tia. Pathian a rawn present dan kha hna thawk. Englai pawhin hna thawk reng keini chuan Pathian chu awl a awl awm mange aw chawl tawh sia kan ti mai thei. Ni khat ni a siam a, ni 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 thum ni a, ni nga ni a, ni sarih ni ruk ni a siam a, ni sarih ni ah erawh chuan a chawl ta a. Khawvel hmuh thei a siam zo ta. Pathian chu a chawl ta ni ah kan ngai mai thei. Mahse Lalesua chuan vawi ni thlengin tun thlengin hna a la thawk reng a ti. Chuni chuan Pathian chu khawvelah hian mihring nuna a la inrawlh char char a. Hla siam chu tu chuan thil te ber pawh a veng van thil a rel kim e. Chanchin tha ziaka sawi ang phei chuan in pa van ami chuan in sam zai nen lam hian a chhiar fai vek a tia nula ho kha han ngaihtuah teuh. Sing khat samzai in nei leh nei lo in hria em? In chhiar tawh reng reng em? Kei chu sing hnih leh sang thum za sarih ka nei a ni. Tuman kan ti ngai lo reng reng. Mahse Pathian chu an hma a, an tul khawp a, mihring kan tam tel u leh kan samzai pawi a lo chhiar fai vek ni tur a nia. A thil siam te siam a ni mai lo va, a siam te mamawh zel, a mamawh piang kha a chhawp zel a, a pe zel a, a ngaihtuah zel a, thawk thei turin finna a pe a. Khawvel mihring nunen Pathian hi a la inrawlh char char. Hmaan atang tawhin khawvel te a awm rei tawh tehlul nen hian Bu chi tawh tawh tena bu chian te an tua piang a, he leilung atanga rah rawn siam thei tur hian Pathianin a la thawk kum tin ngar ngar. Chuan Lali chuan, Ka pa chuan hna a la thawk reng, kei pawhin ka thawk ve thin, a ti a. Chutah chuan thil tha tih lo tlo chhuahna bul hi Pathian atanga lo chhuak. Kan pian hma te atanga Pathian chu he Pathian chu he khawvel thatna tura thil thil ti thin tu. He leilung thatna tur, boruak thatna tur te, ramsa thatna tur te, thing thatna tur te, kan leilung pil pil bo mai tur a la veng a. Mi che tin mi re mi che tin reng mai te himna tur hi kan Pathianin a la ngaihtuah a reng a. Vawinia tun thlenga mi zawng zawng tana Pathian inhmanna tam zia hi unautu kan sawi seng lo. Chuvangin Pathian Pathian neitu a anpui a siam mihring zawng zawng chuan Pathian kan an dawn phawt chuan amah Pathian angin thil kan ti ve thin. Thuthlung hlui hrilhfiahna ziaktu pakhat chuan mihringte hi han en hian hemi hmai tlang kim lu chal vel tukhum leh eng emaw hnar a hnar heng velah ten mihring mihring hian Pathian a ang a ni lo. Mahse mihring chu Pathian hriatna mah lo than harh veleh Pathian tan leh mi dangte tan thil tha tih tur a zawng char char mai a ni a ti. Nova kha, Nova khan a chhawng kaw himna tur lawng a tuk nghal a. Lawng tur aw Pathian thuain tul pawimawh tul a siam ta. Chutah chuan Nova chu a rawn in a rawn in hmang khat ta nghal a. Abela chuan Pathian tana pek ve tur, Pathian tana hlan tur a tha tha kha a lo va zawng ngar ngar mai a. Khatiang khan mihring nunah hian Pathian hriatna lo than harh ve leh hian kan nuna thil chhia hi paihna, kan paih duhna a lo awm a. Chutih rual chuan thil tha midangte hnena ti turin Chu chu engvang nge Pathian chu khawvel thatna tur leh van leh khawvel thatna tura a nunna zawng zawng thawk a pe thin tu a nia. A anpui a siam i nih chiah chuan veng tan hian i hnawk viau ho lo vang. Pathian anpui a siam tawh reng reng chuan zel hi zel a tan ngawt ngaih nei awm lo reng reng. Nu leh pa ten i va han mak em aw! Heti reng reng mai chu an ti a, an hau an hau tur hi chu a nih theih rik ngawt hauh loh. Veng hian he tlangval hi chu kan veng a va han pawimawh, he nula ang hi chu kan yma hian an va han pawimawh tak. Khawvelah hian Daniel-a te ang te, Joseph-a ang te, Timothea te ang te, Davida te ang te, mi tha arsi lian ang kha khawvel thatna tura ti ngar ngar mai mi. Chutiang chu Bible an figure pawimawh tak tak an tam hle mai. Chutiang chawng ho te character chu Bible ah hian kan lo hmu a ni. Chuan Daniel-a te ang kha sawmhnih an awmna ah chuan Dema te ang hi chu sangkhat zanga sanghnih chuang an awm thuai thuai mai a ni. Min ti rawh se, hei chu chumi te ti atan, hei chu chumi te ti atan, mi ti atan a khek tlat tu, a tha ban san a, a chhe lama inrawl lui tlat. Chutiang mi Dema te ang kha Thalaiah pawhin member tam zawk kan niang te a lo awm khawp mai. Chuan thalai nena tak tak he chu Pathian anpui siama kan awmna, ama anpuia min siamna hian kan chenna khawvel thatna tur atan kan veng, kan kohhran, kan kan inhmanna apiang thatna turin dik tak chuan KTP member Khawi football club a emaw awm chuan a club chuan a thatpui tur a ni tawp mai. Yma committee a section committee a awm a nih chuan chawhmeh section chuan a thatpui tur hi a ni a ni ringawt mai a ni. KTP member thlan laihna a kal a nih chuan thlan chuan thlan laihna chuan chu thlan chuan awmzia nei ang thlan laihna chu. A tel ve thalai member, active member in a zuk lai anih chuan chu thla laih chu nalh khawp ang. An zo thuai thuai mai ang. Thalai rual te hnathawhna reng reng ah chuan Pathian duh zawng dik an pho chhuak thin a. Chuvang chuan he thu hi he thu hi keinin hetia Thu tha in fuihna ang a ni lo. A lo ṭona chu Pathian anna zia hian a ni a, Pathian an ni duh chuan Pathian anga siam nihna kha nangmah chuan Pathianin a chi a dah tawh. Chuvang chuan ring tawh lo piang thar hlawt hian a nu leh unau te, a pa leh unau dangte thatna tur hi a ngaihtuah thin a ni. Chumi ni lova mi hnawksak, fapa hnawksak, fanu hnawksak, nula tlangval hnawksak, veng ti mawi lo tu nih mai te hi Pathian anpui te awm dan tur chu a ni hauh lovang. Chuvang khawvela Pathianin a zawhna a rawn pek pawh kha i thil tih hi eng ti zia nge? Direct a Pathianin mihring te nena zawhna a pek hi tlem te a awm a. Eliza nena pawh khan hetah hian enge i tih Eliza? A rawn ti a nih kha. A tih a a tih kha a ni. Enge i hriat Eliza? Ti a ni lo. Enge i pawm, eng thu nge i pawm Eliza? Ti a ni lo. Kan ram hi kan thu pawm te, kan thu riat te a tam khawp mai. Mahse Pathian in min zawh chu enge in tih? I thil tih hi ang ti zia nge? Tih hi a ni tlat mai a ni. Chuvan Pathian chuan a tia kan tih hi a ni min zawh dawn ni. Eden huanah pawh khan i thil tih hi ang ti zia nge ni ta le? Hetah hian i ngei ti Eliza. Baptist tu zo alama rawn intlar te pawh kha an rawn intlar a, tuman sawi dan tur sawi dan tur an hrilh lawk lo rere. Pathian Pathian mi hman Baptist tu zo alama lo kal khan mak deuh mai chu e ti hian Pathian ka rawn zui ve dawn ta sia, Johan Baptisma kei pawh ka rawn chang ve dawn ta. Heti ngawt hi chuan kawm dawn tawh lo a, enge Pathian tan ka tiang le? An chhungril atang khan mahni in zawhna kha a rawn awm nghal a ni. Enge kei pawhin ka tiang, sipai an lo kal a, kei pawhin enge ka tih kan tih ve ang. Chhiahkhawntute an lo kal ve a, keini pawhin enge kan tih ve ang. Mipui an lo kal a, e keini pawhin enge kan tih ve ang. Mi hi Pathian a hmuh chian a, Pathian hmel eng a hmuh chian chuan, Lalpa, enge ka ti ang? Tih hian nun a zawt a, a tih tur lai tak hian a chiang kau. Chutah chuan, In hlawh tawk a, hlawh tawk a lungawi lo kha, va kal ula, in hlawh phun nawi phun nawi tawh su. Hlawhfa ruaitute sawisel sawisel lo ula, in hlawh tawk a an pek cheu a lungawi ro. Midang an lo kal leh, E, kawr i nei chuan a nei lo hnenah pe rawh, pahnih nei chuan nei lo te hnenah pe rawh. Heta a ti an tih tur te hi midangte nena kan inzawmna chung thu zelah a ni. Pathian nena kan inkar leh midangte nena kan inkarah hian thil tih dik lo, thil tih tha lo hian hmun a chang tur a ni lo. Kan ram Kristianah hian kan han piang thar i, Ngaw rawh kha ka chu ti su, ti su va mak e aw, ti teh saw aw, ka lo ti lak lawh lawm mawle kan ti. Thil tih tha lo pawi tak lo ti zauh reng. Vengtu yma te duty na mi an ven char char lo chuan rui lui tum ngat ngai zel vel te sawng New Capital Complex kawngpui vel te min an sawi thin an sawi thin ka hria tak tak a nih pawh ka ring lo. Thalai rual te pawh hian heng vela te hian a mi mi miin an veng lo ta an ven lo tak dahin tiin sawng vela chuan chet khaw lo an tum tlat. A mak ka tih chu kan nula thenkhat te KTP member a nih ka ring lo. Kan nula thenkhat rual te zanah tlangval tlangval fawr pui tum tlat mai. Tlangval nak khat pawhin nupui ka nei hma chuan khu nge heti zawng hian tia tem lawk tum tlat reng ringawt a vengtuin an ven an an veng dawn thin a, buaithlak tak mai a ni, ven nei har tak mai a ni. Mi Pathian atanga lo rawn chhuak a nih tawh chuan Pathian han pui dik tak hi a nih chian ngat tawh chuan chawhmeh chuan enge ka ti ang tih hi a ngaihtuah. Chutih rual chuan a tih loh tur, a tih ve loh tur pawh tah hian a chiang a ni. A chiang em em. KGP rilruah hian ram hi zu a ni tih hi a chiang khawp mai. Thenkhat chuan ram hi zu a ni chuang lo, in mai la pawi ka ti lo, a rui an a chuang lo va, zu hi a that lohna ka hre chuang lo an ti a. Mi thlarauva Pathian a lo piang thar ta sela, Pathian anna amah ah hian lo awm sela. Chu mi chuan, Zaw hi Pathian tana thil tha tih nan a tha ka ti lo tih a sawi chiang mi hrilhfiah an nawn a ngai lo. Hetah hian zu dictionary hi a chiang em? Love song hi eng nge a nih tih hi a hranpa hrilhfiah a ngai lo. Pathian mi chuan Pathian laiin Lal Isua ka fak mai tur a ni tih hi a chiang em em. Chuvangin tu mi ngei nih tih leh khawi atanga lo originate ngei nih tih hi chian a ngai khawp mai. Pathian anpui chu Pathian atanga a nun rawn siam a nia. Pathian Pathian mi chu Pathianin a nun a siam a nih avangin thil tha ti tura a nun chu siam a ni a. Chuvang chuan a thuriat pawh chu Pathian nen a mi a nia. Daniela lehkhabuah chuan a hriate chuan thil nasa tak an ti thin a ti. Tirhkoh te rere khan an thuriat chuan thil tha ti turin a tur chhuak thin. Thil tha min tih tir thei lo khawp hi thu kan kan thuriat hi a chak lo em ni? Petera te ho, Johana te, Jakoba te kha an thuriat kha first hand knowledge. An mi tan hriat, Isua nen a mi, hei chu Lalpa nen ngei atanga ka hmuh leh ka hriat ngei a ni, an ti tlat mai a ni. Thalai te hian kan hriat hi Dawng an a ti, Akim an a ti, Apu Pu in a ti tia tuin emaw a sawi chhawn, hre leh chhawng ringawt kan nih chuan kan thu hriat chu a chak lo khawp ang. Lalesua nena nizanah ka tawngtai a, niminah ka tawngtai a, Isua he Bible hi ka chhiar a, Lalisua thlarauin ka thinlung a, hei hi chu tha ti lo a ni tih hriatna atang hian unauteu a chak tawk a ni. Vawinia hian kan thu hriat hi khawi atanga hria nge kan nih? Lalesua nena mi Bible chhiar ila, tawngtai thin ila, Pathian pawl ila, Pathian aw ngaithla ila. Chawt atang chuan mihring nunah hian tih tur tha huai taka tih tur hi miin conviction neiin an ti thin. Confidence tha tak nghet tak neiin an ti thin. Thalai rual ten ngati nge sualna kalsana Pathian tan ram an lak duai duai saw engvang nge kan tih chuan Isua Isua thlarauin an hnenah thu a sawi a, chu Isua thlarau chuan chung ti thei tur chuan a pui thin a ni. An ti lo thei lo a ni. Chuvang chuan ringtute chuan kan taksa hian Pathian tan thil tha kan ti ang a, A lo kal leh hunah he kan nun hian a peipun tur Pathian duhzawng thel tha tam tak chu kan nun hian a hring chhuak dawn a ni. Chu chu ni rangka chak talent te khin thu a rawn a rawn sawi pawh kha. Ka lo kal leh hunah hei hian he he nun he chatuan nun hi a capital hi ka pe ang cheu nga. He chatuan nuna capital hi ka pe ang cheu nga, rawngbawlna leh thil tha tih hmangin sumdawngin pawisa a invest ang hian, a pei pung ang hian he in chatuan nunna nei hi lo thil tha tih hmangin lo pei pung rawh u, a tih na a ni. Chutah chuan vawinia hian pianthar tawng tawng a ni lo, chhandam nih hram hram tawk tawk a ni lo. Hremhmun a tlak lo tawk tawk hi a ni lo. He piangthar nun thalai nun hian Isua tan zar 50, zar 40 tangkaina peng rang ranga mi daihzai lo ni turin Josefa te anga Josefa chu grape peng pung duh tak a ni a tiang kha ra duh tak a ni. Kha mite takte Josefa kha a hun laiah a va han daihzai em? A va han pung nasa. Amah Pathianin a capital a pek kha a invest nasa hle mai, a peipung nasa hle mai. Zai in a zai ten kan in peipung ang, taimakna in kan in peipung ang. Thil pek in he taksa vawng thianghlim te hian vawng thianghlim in peipun tur a va tam teh lul em. Chuvangin i taksa, i hun, i ngaihtuahna, I talent, i chakna khang te kha peipunna tur chu a ni a, chu chuan i rangka chak talent anga min pek peipunna chu. Chuvan vawiin he kan conf, he kan meet hian i talent, i i tangkaina lam zawng te kha kohhran ti hausak nan a la pung thei em? I awrawl te, i zeina te, I finna lam te kha a la pung thei a ni. Chutiang zawng chuan thalaite hian he kan taksa a Pathian duh zawng te tur hian hmang ila. Dik tak chuan ka rilruah Paul kua Paul Paul riat leh Paul kua kan zir lai hian ka thian thenkhat ten hostel a kan awm laiin room ah hian ka khum hnuai hian zu an rawn bilh thin a. In suh u, thalai nei lai an zu in suh u. Headmaster in man kher lo cheu mahsela a tha lo in tan a ru an room ah an dah a, an man thin a, an hnawt chhuak a, an pawisa an chawi an rawn lut leh thin a. A nakinah chuan ka room a rawn check ve ngai si lova, zu in ngai lo, zu far khat pawh ti ngai lo ka nia vang hian ka room an rawn dah tha thin a. Tah chuan headmaster in a rawn check ve ngai si lova, a lo him a lo him ta thin a. Tum khat chu kan lawm em a, in ve re re teh an tia, mian an thlit. Ka ka hi a an chhawng chuan zu hi ka lem ngai lo. Ka mit hi a har a har trek trek chhung chuan ka thaw fei fei thei a nih phawt chuan zu hi ka in ngai lo ang. Lalisua vanga zu in lo tur hian ka lo intiam tawh a ni. Ai zei lo em mai sang a, tun ang laiah zu te chu han tleirawl an tlangval te in ve reng reng tur. Chutiang khatiang chuan nula te pawh hi tlangval lai an ti ve reng reng tur te an ti. E ka tia ta chuan kan sawi ta a ni. Zu in ula in duh a nih chuan kei chuan ka in lo vang. Kawmsawm lo kal leh sela tunge nangni leh kei hi tunge tlim rei rei kumsawm lo la kal tura kan chanchin kan la ngaichang leh dawn nia ka ti. Khawhai hostel a kan awm laiin chutah kan thiante chu tunah hian Chung ka room a zu dah tu te chu he khawvel hian an hmel hmuh tur a awm tawh lo va, pathum chuan hmel hmuh tur a awm tawh lo va. Ka ngaihtuah thin a tha lai lo kal te pawh hi tunlai khawvel ah hian nang chuan i duh leh ru la, i pa te i pa te pocket money hmangin e dawh duh leh theu leu vel la, maw nu sangkhat min pe rawh. Duh leh pistol nen chuk tuah la, chem tum nen duh leh ti la, thisen chhuah la, bike nen chak tak takin sawt a, zem walk thleng thlengin duh leh thlawk la, duh leh hmeichhe sawmli sawmnga pawh lo thei la, i duh tawk, i duh duh chu ti la, kei chu ka tlangval lai hi Krista tan ka serh hrang anga, nupui ka nei hma lo chuan sex ka hmang lo vang a. Zu ka in lo vanga kum sawm hnuah i han en leh teh ang. Heti zawng ten thalai te kan thalai pui te nen an in cho in cho ila. Heti zawng hian ram ila teng. Thiani thiana e hetiang hian i ti ti turin min thlem ve a, a dik khawp mai ka thian i nia ka zah khawp mai che. Mahse kei chu ka ti dawn lo. Ka ti dawn lo tih hi. Kum nga hnuah in hmu leh ila khawngaih takin no leh kei i tunge daih rei zawk zawk. Chumi zawng te chuan branch te pawh hi inel teng u. Tunge rui rei thei thei nangin zu han rui tak tak la hmeichhia nen keiin Pathian thaw leh Kohhran leh rawngbawlna kan rui anga. Nuam ti khawp lo loin tha laiah rawng kan bawl anga han ti teh. Kum sawm lo la kal leh se la tunge ti fuh zawk i hriang. Chuvai nu naute u Vuinia hian heti zawng te hian kan tha lai te hian tunlai khawvel hi i hmachhawn teng u. Thil tha te tor te torin kan Pathian hian keimahnia a capital min pe tawh. Interest nei turin a thlir che. Chumi atan chuan peipunin i awm dawn em? Lal Isua chutiang tur chuan siamin kan lo awm a ni. A thuthianghlim kan za tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Khatla zai pawl, khatla bial zai pawl, Pathian fakna la sa turin sawm anga hun tawp lam chu kan hruaitu kut a awm sela. Pathian hnena thil pek kan lak khawm kha cheng sangthum zasarih sawmkua pakua a ni. Meet committee member te chhuak lovin tah hian kan awm zui mai anga biakin chhungah hian thlalak tur a ni e. Tin, a thlengtute khanin thingpui an buatsaih turah ka han ngai a, inkhawm zawng zawng te in tum vek ila a tha ang e. Kan Pathian biak inkhawm kan lo thin dawn tawng a, Conference hlabu number pakhatna kan sang a, he hla hi kan sak tawp theih hunah kan thupui kan thupui sawitu Rev. Lalsang Beran Malsawm tawngtaina in kan inkhawm te min ṭin seng a ṭha ang e. Kan zain he hla hi i lo sa ho ang u. Kristian thalai te u lungrual takin. Lalpa tana thawk fo turin. Hmatiam hlen tumin kan ke pen rualin. Lalram midin thar zel ang u. Thil tha ti atana siam a awmin. Ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin. Lalpan a buatsaih lawk a ni. Kan vanglai ni te hi a rei lovang. He khawvela kan cham chhung hian chuvangin vanglai hun te hmang thain Lalpa tan i thawk zel ang u. Thil tha tih atana siam a awmin. Kan vanglai ni hi hlobet par angin A par mawina a la chuai ang. Nakinah Lalpan min hruai hunah chuan A lo la par vul leh ngei ang. Thil tha tih atana siam a awmin Ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Lalpan a buatsaih lawk a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti theia malsawm sakna leh awmpuina chu ram tina kan unau thalai rualte hnenah leh inza hnenah tuna leh chatuan i lawm reng rawh se. Amen.